Don tliang channel min lo clear sakle tu te in zawa in chibai le vek ule kan thon thongai thlak lai ilo ngai thlak chun zom le ang ka thian te hena ka vakir le chuan granted le kalgani chuan papilon khati zonga mitin mai i handem mai kha chu i huai sen lu shatin kan thiani midang te khan mau tuna kha ron puin an ron pot son nga lo che kha chu thilmak tlingin ka sha an lo ti a thilmak ni love keini pol gauri hi amal theu po in an hlauli an za kan ni turani akhat moi tokin kan huai sen zia le kan ro rum zia he kan lan tir fo bok turani chuta chuan dikna chau ani turani thung kan ti a granted chuan adik khop mai ma che khatianga mi zong zong ti lung ni lo theina tur kong zong ka chuan I tong to lawang u tu po hian mi an phiarin tlang ka ngain urmek thei to a apuak pal hlawang ati a chumi zan chuan tumlok reng po ni lova chuang kai satli angin in leng kan nga hle a mitin chu an hoya homin an tong kama fil hle hloma katlan chwa chanchin le ka khosak dan te mi an zot hloma fia fai takin kalo shil zelani chuta tang chuan mitin in aya chung enin min en ta chewa cropier kani nuwa phei chuan buaina le diklo taka ko mobolna atlem ta hle ti ka soinga mani ka cropier puite po diklo le fel lo taka an che chuan ka swal ngal zela thupe ka siam po in ka thu le hla chu I helovin an zon thlap chin zan khat chu Italy lammi Carlina an thata tlerol pakhat hi nupuya nein aum puya aral muang lo tian she sa ni turani an khum hnuai lam ong pha kara chuan parcel bom chhia an pha a anupui chuan zana po alo veng ro fo thin alo ni a chumi zan chuan poisa khela kan riek mam lain thil tlak boi le rak thot ri kan sha a kan handa chhuat chuan alo thi mandir to a hnuai lama tangin chemte in an dom chowa parcel chu tlang chowin a hnung zanga an vit alo ni cropier chuan guard ko a han rota ma se an phal lova guard chu naktuk jing minglama ashil thei thoni an timaya granted chuan ole tu man engma kan shalo nang anupui tlangwal biang mo po khan engma ishebik lo naktuk jinga athi ti kan she chawang chu tha in ti em in pomem an ti a mitin chuan an poma ti chuan an mani ti ngai cheu poisa khelte ko them thiam na te a chuan an bor le ta thewa kan bula ruang renga han shat lo der tlat chu har cha kalati ang reng hle ni jing dar nga le chon via dar an ri a kan thowa chu thodar ani wangin daruka arile a coffee lo thleng thina daruk le chanvea arile a minglam turin pona kan chuak thina ni jing daruka dar a hanri ka coffee sem anron lu chuan guard pakhat coffee sem tu chuan karin wa ruang chu aron huta a guard hotupa ashila anin head guard ashil le chonga minute som nuwa guard paruk anron langa hlang anron pungala head guard chuan khonge ruak chu anti a kan lo ko hua guard pani chuan an zon chuak ta a chemte thilakai noi chu hum chungin pona chuak vek ro minglam turani tokin chu damlo le peilo oi ani lawang anti a tang ho chu minglam na a entlar tu chuan kan chuak ta a warden le head guard in ming an lama Carlino ming an hanlam chuan nizana thi an lo ti a ani tak ti in an lam zom le ta zela ming an lam zo in head guard chuan Carlino an vi hlumna chemte thila kai hnuang chu an lek chhuaka hi tu ta nge ni shain omem ti in an zota tu ma chong kan omlo are chapa ti chuan angai te bokin tu man engma in shele lo pe kani mo warden ton ma ang thawani athat tu man chuang ngai na omlo a han ti le a warden chuan ole chuti ni chuan tha ani thu ziak lo ringot mai ra o an tha na manrua chemte a khan Carlino tha na ni ti chinchana siamla ti in a changa ka khuma chuan ka let thoka zan kho a ka mu thil lo wangin ka mu hil ngala ka mu thil ma devin beknat chutunge ni ti in ka ngai to a beknat chuan ui chaw pot luk lo tha po in omse a that tu chu mu chhuwa nge tuma thei top chhuwa tu anom lo thi poni se a ar te thi mai ani thotran ni changin nakin nuwa ka that puile chorber turni a ka shat ek paina chu ka thok tran ta a heckler degamin puina zara har salo takin ka nadu thlan chu ka chang twai mai ani jing darli le chanvia ka tho pui pakhat nen kan thok tana minute som chung lekin kan chaw mai thina
dan chuan ek te chu tuipuia pai turin mintina a nom nok pai na lui kora kan sung khoma loi en kol tu chu tuimin choi sak turin frank somni in kan ruai chhong le a chu chuan kan tleu le mai thin ani ka thaw pui pa chuan mi angai na in kabul om nuam ati hle a ma se galkani chuan mi hlo om takani thu min shilpa in nel lutuk lo turin min shila hemi hmuna po hian mi pasari zet athat to ni asum don vedan chu tuibol hlo ek tui hang shalani huan en kol tu tin chuan nim na vom khom na tur le an lai khwara chuta an hlo vom khom chu ek tui hangin ale sak thina chutiang chuan tangka hlo ve thina ni ek kan pai zo chuan kan in silfaya kan tha tho deuh chang piangin ngakwai cha torin kan kal da thina chu chu duin ani ek pai na chu ka thlan ni chondar so pani thlengin kan ol thina chonhudar thuma changa daruk thlengin kan ol le a chondar som pahniai ro chuan thingpui le chote eiturin kempa kanom nge atul thin chapiran ngakwai min ngai to sak chu ka cha thina kaman theile nge nge a ka khai hole treu treu thin guard nu puite chuan mi le sak tumin ni tin min don je hloma ma se tu ma ka le tir phal ngai lo ka shal phal lo chung po chuan mi an dil je peya re lo te a phei chuan ka ming nge in min kau the nge nge a papilon emulet sanga che khatte kha min lo le tir te che dam lo in omem ni omlove dam lo in omlo chuan ka le tir phal lo che o ka sanghaman chu kempa ka chian te jinga chau lo chuan ka shal ngai lawa ek paya ka chana tanga ni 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 thum nuwa phei chuan kan ga bri chuan sangha kan me tareng mai ani ni khatsu langustin lir pound somnga zet zet tur kamana kempana warden berota twala ka kallai chuan nu thau takhi aron chuaka papilon epaman nemve midang chuan tuipui phone ana satawangin ka hlo chaman ti zela sin le i han shal do lo chu a ka pasalin card nu puila ka reng reng a shal do lo ati si cha a han ti a kapi pasal chuan a soi dikani chu ma se itan chuan ka phal mai the ni ti in ka changa engati mo isa achalam ma to a sangha emamoni in ka sha kan ti a ni e doctor puin sa e lovin sangha shing le thlailam e war turin min ti a ma se helai hi chuan ti ngaina aum se lawani ti in min changa ka sangha chu poundly vel tor ka pe a chuta tang chuan kaman thatnem deuh ni piangin ka pe ve ta chi a ma se aman lam thu reng reng a soi ngai lawa kalome ati mai chirani mi pek po tum se kala du don chuang lo ti a shethiam ni turani guard nu puila ka kashal phal lo ti a sha a atak sai na mamo awangin ka pe chau ani reng ani wine in turin min som fo thina ane na tang hian ani aile de salute ming an phwa chan po ka sha tak chau ni a soidanin ke yana yellow fever aleng chia maya mi an thipuk puka convent ankle to father le mother te ho chu he thlar kara hian an tlan chia a an him pha ta ka wangin aile de salute chandam na thlar kar ming chu an putir ta ani ngakwai chi a ka wa vel na lama thlar kar tuipui kan omna chu ka she chiang ta hle a ek paya thlathum ka tran nuwa phei chuan ka shebel hle to ani ka sanghaman te chu chuan lama mangin aram ve sha chian ka du wang chuan thlaile thera eng ilawa thleng tur zongin huan te po chu ka fangun hle thina kan gau bridging ami Matthew Carbonire chu gar tho thlan mal bula wana athoka ama chawa thokani wangin ka thil ruwa manril ruk thingbunga pum ka siam thei huna chuan thuruk na na man sak karil ruka thlani hnuwa chuan warden chu akal to anga chumi huna chuan ka thei anga ka chet ve thiang to ang inremna kan lo siam to awangin chu inremna chu bo chia a aumlaya tlan chhuwa chu ka chia le thasha na hian adu lawani thlani alo mang ti atangin in ma khosuina ti in a thei ang angin ke in puat cha rotan ta a onau pani wheelbarrow brothers ti a an ko mai chin te chu kom ngein chiana ka siama lungcher an ni wangin wavel na hunan nga a an du du in an wak vel the ni bera thingbung pum siam katumna chuan thingbung te chu remchanga pianga aruka mi an thiar khom sak the karin wanga becha kani nimin chu doctor nen kanin tonga ngakwai cha holam kani a sanghalian tak pan somnga zet tur hi it om fashion hian ka khaya thui tak kan kaldura atopa chuan dailima kan thudun ta a ka sanghalu chu ai zia tho han soi chuan seideu takin katan saka kapeta a chutia ka pe phal mai chu mak ati hle a
papilon ilaka kalau khasak to dana khan mi huat zuina inei me lo ni mo han ti a huat na tur che kanei reng lo chuba ka kachan du tak klau sia ta tana theitop I chhuawang khan ilaka hian ka bani ti in ka changa thudang eng emaw soin kanin kom zui zela nakina chuan papilon midanglam takini ti ka sha tang dang te ang lo takin mipa ngai nuna nun le tumin tlan chhuai tum rengang ti ka ring tlatani atita chot maya chuta ke chuan rem changa la in ka bo zui wata doctor isoidik che amai helaya engma lawa dam chung mangral turingot hian khwanun min siamin karing theilawa chumi wang chuan helaya manral hi katumbok heklo helaya hian ka zin zoka ka in ngaya kadam chunga ka chamna muntur ni in ka ngai theilawani ti in ka changa doctor chu alo nui maya ka soizom zela doctor mishing hian anung changthlakin mipa ngai nun konga zole thenga in iringem ti in ka zota ringte me mai ti in min changa mipa ngai nuna nungvele a wantlang zinga khosa vele tlak ni tura ka in siam that vele the iringem ti in ka zot le a ringe mi thaber ini theinge yang ti ka ring tlatani ti in min changa chutini chuan chutianga khosa vele tur chuan min puiro ka ti a engtin nge ka puyang che tb ve angin min soila helai huna tang hian min la chhuak ro ka ti ta a ka theilawang chutiang chu tum lo tur pu in ka du bok che ani a chan chu a hlawom lutuk damdo ina thlakhat vel enkol I han ni phodanga changkan laman pan chuan lo chawin ani an thon chhuah thin ni a han ti a engati nge chutian enkol ma chakher ti in ka lo zot thuaya doctor chuan kamit taka en chungin itum anga damlo dera inbum na man ruat chelaka tlan bo tum te dan nan chu lo renga ka soi to angin tb ve anga ka soi te chuan tb ve tak hausinga thlakhat vel enkol I han ni anga chumi chung chuan ikai ve tak ang ti phuwa hlo omani a han ti a chumini tang chuan doctor panen chuan kanin nelin kanin po ta hle a ngam tlak bera kanei mai tabokani kan gau ri jinga mi carbonara chu a huan enkol na ban sanin head guard chu chhuma atanga kan gau bri chu kan khosa thein kanom theifu a head warden berota chu akal don naita keipoti taktaka kachet a hundon ta nimin chu anupui motorin kakala anupui me chefel tak chuan in chunga lenga min soma kuinin bur khat min pe a an thut khom na pindana chuan tui hulong ip thom hotel na chi aum hnura anin siam don tran toni ti ka shethiam hal maya pi bereti chuan papilon tun thlani thlathum chunga mi ipuya wang khan lom thu shil ngai na chepo ka shelawa sanga iman tlem deuh po in iman ang chu mi isem ve zel tho thin ti ka sha nangma wang liaw liawin ka thau lu tok po hei emu angin ka zia om pha a pan som thun zitin ka zan pha ani kalom zia interna ti sak ve thei che kanei ngem han ti a thil pakhat min ti sak thei chuan kalom khopang a buai thlakin a kher deuh pawni mai theya khongai takin compass te fil thatak min ngai to sak ta che ka ti a ani chuan katumang kar thum vel min nga angai karing ti in min changa kathil dil chu kar thum hnuwa ankal don hnai thleng po chuan min la hmu sak theilawa wangin alunga dam theilawa ankal hma ni li chaw alom ti in eng emaw chuan lam siamin apasal hnena kiyana kaladila ani chuan alo phal saka wangin a han kala compass te thatak mai chu minun hon sakta a kan warden po berota thlak tu tur chu nimin pia lama alo thleng to a nimin khan church po anin hlan fel to a tokina po berota te no pa chu an chuak ta ani kan warden thar chu tunisia officer po prauleta ani head clerk atan dega a mangzui don ti sha chu bekna chhoba ka abikin kan tan phei chuan chanchin thar lomom em atling ani tanin to zola bekna chho ma a thu soina a voina in warden thar kani wang hian en kol dan thlengin engkim thar vek tura ruat lo ula in khosak danang ang hian zalen taka inom zui zel ka phal don ani kama a lo enkul tu te lo kai shwai dana chu hian thil thak tanglam ngai ka mulawa nangni po thatakin in omanga kadu lo chung chu thak danglam tur chuan minnor lui lo sham torin ka ngen che o ti in fing takin thu asoya keini bekna chho po kan lom em ani warden berota teno pa chu kachunga tha in fel hle ma se kan han thlir liam ta chu nara hlit phoyang hwai ni in ka sha kadu ber le chak ber ka vei ber le englai puwa ka ngai to reng thin zalen na kong swal chak ngoi chunga thlanga zet mai ka hanin bek dai chu har sa ka ti em thina nara hlit phoyang hwai ni ta in ka sha ani
englai ma in karil ru le taksa hi he thlar kara hian a tak tak theilawa tang chinga me sha thar ka nei chang po hian tlan chhuah puya som ta ila a fil to ka ngem a thling to ka ngem tiring utin kalobuk thina tlan chhuah chu du ve ta lo poni se kong min ruah man pui to tan tal atling angem ti bak chu karil ruah thil dang reng aleng ngai lo karil rungai to na le thinlung chhia le thahriat na zong zong chu tlan chhuah tlan bongot chuan lama se jin kesalian min ron angin tu ma bula ka soi chhuak ngai lawa soi chhuak chak em le han soi pui tur do hlia ma ila fim phur tluka lawa tu ma ka soi pui ngai lo chutia han pai ngot mai chu har sa ka ti hle thin thlanga zet na kwai cha ka wa vel na lama chuan thliarkar hmun tin chu ka shebel ta hle a thlan mual bula ka chan pa carbon iron huana nei na chuan thingluang pum thuru rem chang hle donin ka shezwal zela kadu thlan na hmun ber ani wangin carbon iron chu warden chu chhomani na atanga banga huan enkol tu atang le torin ka soma ani chuan alo chak jok buka wangin dega zara ain son le theita a kathil ruang man bul tana te chu akal twan zel ria wangin kalom hle zela tu khat chu ka sanghaman mulet khai bor chu chunga kan warden thar kota ka kallain an house boy in kapi so ni so papilona chu ni tin pi beroti sangha pe thin tu iti kha ati ri ka sha a kan le hoya chuti lai cha chuan me channel tak shi silver war chelo tak in khai thler thlor hi aron dak cha papilon mani khan pi berotin langustin min pe a iman ni nge in asoya lawleng thandai ri ta che friends atanga karon hon kel sa le wine kalo peng che ti in hoi hom takin min han bia a me chin khai thi sapan timuk dom takani algeria nangmaya vonbuang theng thong samdum hlap mitming fia takani kapi kalome karon cholo mai so kang ti in ka changa ani chuan engati mo pi berati omlai chuan i chol do thin si a an tile a ani chu apachalin a ina lu phalna min pek wang ani ti in ka chang le a papilon kapachal chu kempa warden ani a ka ina chuan ke hi warden kani engma ven thona tol lo ti in thu thandai tur chuan min han som le a kathinlung chhiale thahriat na chung rela chuan he mei chemel thatak tongkam fel zai mai hi atangkai theile in a hlom theile bok omange tingai dan ron luta aina chuan lutin ha chul chu katum ta a choido kana sarep tharlam tak hem hin le sap sa min han chopa kana zon chera chuan athu ve ngala wan le jamaica ram min han chopa ram thlit pa chuan papilon piberodinen kha chuan reilote kanin kom zoka ani chau kha sanghai pedu ti mishila keipo min pe ve theidon lom ni kati ni ahan ti a ani kha chu atak sa she sel lo wanga pe kani a nang chu hei ishi sel mel hle si a ti in kanyala papilon dot ka shil che atul lawa ka she sel khop mai isoi angin thatlauna taksa bor somna kanei lo malse tuipui kama selian kani a sangha a chomlen kani wangin ka sadu ber le ngai nat ber ani reng thinani isanghaman ishal phal lo thin hi chu poi ka tingut ani ati a amit meng chu anel omin azaidam em bokani afelin amel te nazir boka rei tak kanin kom no chuan sangha pek ve thin chu karem tita ani mulet paun sari vel dole langastin paruk chu anei siam house boy ka pe a megatrana ka zuklai chuan head warden chu aran thleng ta a min han mu chuan alom lo ti amela kaman ngala anupui nela chuan juliet house boy ti lo bernat tang reng kan ina an lu turani lo ka ti kha an ti a tho ka han tum oya ma se pi juliet ti chuan kadara lovon pa in thosu hei hi pi berotin akal ma a min ko mu kha ani elo soi ve tur omlo ani chau ti lo chu midang reng kalu tir lawang chu ba ka kamamo chang piangin sangha min ron pe thin don ani a han ti a warden chuan chuti ni chuan a thalom tungi ming ti in min han zota dinga chan tumin tho ka han tuma ma se pi juliet ti chuan kadara min lo koi thut pa in hi ka in ani a warden chu heta warden ani lo kapachal chung khat pa chu ani alo ti a ke chuan kapi kalome kan ti a warden hena chuan ka ming chu papilona ani ti in ka changa warden chuan ani tak chu I chanchin chu ka shena samai Saint Laurent damdo in atanga itlan chwa tuma I khonthlu guard pakhat guest na kha ka tu pa ni a han ti a chuta julia ti chu tleirol te ang mai hian a han nuya guest na ko thlak tu khamo ini ma se chu chuan kanin mial shan hi chete ma in ati danglam chuang lawang a han ti a
warden chuan adin ngaia ding reng chungin okepa ngai zawk takin kumtina helai thliar kara in thana pungtual tual reng mai hi enge omziania irin chan lewang ngein karinga tuna phei chuan granditary a in thana atam zawk hi enge ingai dan ne bereng reng min shilte ateta a kapo hetatak te hi tlan bo thei be chen reng an nei lova kumkhwa acheng turin anin pehnetin anril ruan da top maya kumpuiling leta achhuna zana pachang zein anglo pui om khom ta chu thian tha tak taka in siam pon omanga in holhia hlia tok po an omang ti chu arin thei maya chubaka twal thattu jinga za panga vel chau he manchwa anni a chuwagin tu man chwa an hlawlawa wangin twal thana he apung tial tel ni in kangai ti in kachanga warden chuan thubeng war thlak takadi isoi chu engchen nge sanghamana iamto athushima sanghaman theiturin engnange itho ti in minhan zota kapu ekin engkol tuwa kachanga kana chu jingda ruka kazo vek thina wangin hun ol kanga ni ti in kachanga anupui julia ti chuan nileng in mo ti in lo zo thwaya nileng angchu ani maye chura kempa ka kerle angaya tlai lamdar thuma tanga daruk thlengin ka chuak le theini ti in kalo changa julia ti chuan apasal hena chuan darling sangha tamzok aman le zwal theinan jingda ruka tanga tlai daruk thleng na kwai cha theina special permit ipi theidon lomni ti in a hanrona warden chuan pitheye ka pe ngalani mai lom a hanti chuan kalom le tuk chu min lo she chuak palanga minreng hlelang ti ka hlau le ling zok hiala ke in sum zolo thelani chhun dar som pahne tanga tlaidar tumthleng chu guard ho chhun muthun ani a anwai ti the hialin an mu bo vek thin katan chuan hun thol nuam lutuk ani don ani ti chuan ril ro chung rel aruk taka lom em chungin kemlam ka panta a hun alokal le dewa pijulia ti chu a huang tal sotin mi ate boy thei hle ta thin maya keima le ka sanga chop chuan min chang zo ani tabir mai a house boy thau thang thatak chu rontirin vo in chu kapi in leng anei dona mi khwal anei dona isanga man zong zong awai na do ti te ani ta fo maya chu mai ani lo atui chi langostine mo achidang po manturin ashan pangat te a mintir aching ta zel maya kan gauri lam chuan chome kan har sat pha lek ta fo mai ani ale lama chuan kan har sat na a min pui to le min hum to ne tlat ro box si engkim mai he angai samin angai jamvek zela kadin montor don lek lo te hian papilon voindar khat chu high tide hunani lomni ni e kapi chuti chu kempa hokher lovin heta chu emeiro atile mai thina to khat chu kawanein ka hlotlin hle a langastin hle mai somrok zet kamana warden in ka thlen chuan jingdar somani a pi julia ti chu amut korwar ne na lo oma nula pakhat hian asama lo chei sakmol mola chibai kan buka langastin som pani chu kape a nilawa vai khara ni ka du engzat nge ni a hanti a somruk ti in ka changa ati zialo tok lungawa oi thin em in garbri in engzat nge in mamu ang pariat chulala adang chu house boy pengche vura lovong tha sela house boy ka pek nu a kaltuma ka han hin herle chuan pi julia ti chuan papilon tlanbo mai te su thula pestis inang che ati a me chako ham takbula om chu nuam ka ti loril ro hle a pestis chu me chu chungin muang changin ka ina julia ti sam khui sak tu nula chuan akha tokin miron mit sir le ra thina julia ti chuan ain en nadar thalanga tang chuan alo mureng lo ni in fiam thuti tak devin nula hna chuan simon kabiu chu mel lem te su mi ithi kani kha a hanti a an pani chuan an nui wak maya ke chu kalozak em maya hoina lam tur po shilovin kalu thak lo pui chu ka hiat noka fiam thu bokin kabiu ti a eko chu wani thak takin ita alani lo hlawa tu tan po kabiu ti in ko thei alani chin kan ti ve a julia ti chuan ka ban che min ti na chu ani em long chu mo midang thazo katung ta iti na po ani long chu mo ita ani lote iti mai me chidang ke aya thunun theiche anom hleinem adikani lomni simon antia annui don le bo poka simon chuan thunun thei ti thuwa chuan kashat pui lo che a kashat ve chun kan soyeng o papilon warden nu pui hi anlak theriau zelmaya warden nu pui ni tumve torani mana po khan sangha shaladu mya lawa tuwe mo chu athloni na petlut lutti chau kasha ati a annui don ora
chumi zan chuan ril runuam lo tak chungin ka hawng a ka ngai angam thei tlat lo awangin thilawm dan zong zong chu ka thian te bulah chuan ka hrilh ta veka carbonite chuan chu zong thu tak a ngai nge nge chi ni chu apoi thui hma a in thiar filim wat a fin thlak berang tuna tang chuan tlaw zen zen to chu i tlaw dawn po in warden omlai nge in kal zelang che film khurangai hle ti na ni kan ring hlel chi a in lo kho safe to ni kan ring ti na ni lova ma se hetiang thela chuan mi pa hi kan thik thu che thewa head warden lung kan ti oi lo pal hlawang ti hlau omani ati a midang po chuan adikani anti a Valence lam chuak tang pakhat ka hmu chuak thara a hming chu brow set ani thing mystery ni a ngomona na thona guard pakhat a tha wanga anron son lo ani a poisa khel a shat ema mun tena mitin nena ba anei zet zoda chhun lama thil thatak tak thingrem te te le thil dang te asiam china chu chu aman chan ve te in abatna ten an chu sak lui china chhun lama a hlo chu zan lama apai zole thin boka wangin ba hlirin a khosareng mai ani ti chuan chu pa chu ka thu hnuaya thiam takada katum tarana tangkai taka chhorna tur ka hriat ta wangin chhuwa katum lo reng ani ni khat chu in sukna in bualna hmuna kanum fala wangin biakna hunrem chang ka hmu a browset Valence lam mi ni em ti in ka zota ni e ti in min changa ke arcade lam chhuwa kani a in thenom kan ni chu kan tile a browset chuan ti chuan alo ti a ti chuan thenom pa in dailova leiba nei tur renga iomle i thil siam veang chun te po aman zat ve ang ho zela an chu mai che hi fel ka ti theilawa thil siam te chu ka hne na ron lala aman dik takin kalo lei sak zat zakang che thenom pa kanin pui thei ve na kong om chun ka ti a chuta tang chuan aman chan ve ang leka chu an tum po in atangam ve ta a ari theina le har sana kurata ka hnuk chhuwa ka nengota ka chunga po alom mani zan khat chu ka thian thatak pakhat visually corsican klangram swam mang thin tangka frank sangsari ngut mai alo bali a ni khata frank zathum man chau te thil asiam the wangin arul boina satur thulungai takin browser ta chuan minoshila ke chuan theito pachan pui kalo tiama kuthem thiam na bai pui to te hian thingan he em wangin sarkarin an man tur phalchin ani sakani visually chu ka thian thatak ve bokani wangin browser ta chu ka thunun theina phiar ka chanta a visually chu browser ta hena chuan tangka ba chu thingtut tut turin ka tiru a tha hiala vo turin ka mindiama browser ta chu chanin ke in visualin chu ka volet ve thunganga aba chu karul sakang ti in kanin remru a browser ta ka phiar ruk na chu a hlo thling chiang kher mai chu mi hnu atang chuan pa en takin min ena ka thu in ka thunun theita a alom ema wangin ka ti chu a hnial ngai ta lo reng ani tlai khat chu browser ta hena chuan frank sang hi ka peng chenga mi pahni chuan theina tur pum min siam sakang che thingbung ipe masaka piang chu ka thiar bowat zelanga ulsam taka wa khom zung thei turin irek dia manga kan ti a papilon itan ni phut chuan engpo ka ti zelang shemhuna kumni tan theina tur thil anina in hlau om thulawin ka poyang che kapui ve theina che chuan kalom ngot zok dor ani har satna katan tur chu workshop ami thing ka mangam don lawani ti in min changa ke chuan chulam chu ke man karon ngai to amayang kaloti a engtin ti in min zota thing ngai to tur chuan wheelbarrow brothers te kha ka chhor chhonga ngani mai thinglam chu lungkham ngai lawa da ta ila engtin nge pum chu isiamang ti in kan zota alem fel takin kan ziak lok tia manga abung sang te chu ain wa thwana lai tur apianga chin che in olsam taka wa khom zung thei turin kan rek lok vekang thil pakhat thiarkara thingom zong deuh thawi hi thingchang chi vek an ni ti theani a engtin nge tuyalang thei tura kan siamang tuyalang thei tur thingrau emo ngai to ngai longmo engtika nge isiam tran theyang ti in kan zot le a tuna tanga ni thum china karwala tlan chwa ve dungem do lawang engati nge i do lawang shark ho chwa in doctor chu kangam lawani chu ba ka thingluang pum ringot chuan tlaklum ka hlaubok karwala tlan chwa do lo poni la atop thlenga min pui tumangem I huamem kapui nge yang che te katiame ma che arok theyang bera abung malte te siam torani dona wangin hunchu adu rei hle ang atia ni e hunzong adu rei nge dona ni thil a cheber thlenga donin alemi zia chu kalojak chhong ve photanga
chumilem hnoya chuan browset alem ka ze ang che hian thingbung rem khawm min siam lo chuan ka thatang che ti in ka ziak anga ti chuan manpal ni khwa po isa himna tur ni ang nakina abung sang sang selam tur te le omdan tur te chu kala shil leng che pakhat isiam zo ve le thuru na tur hun ka shilang chenga I thokro je langa ta chang chuan lak bo ni le ang tu lak bo nge eng huna nge khuya nge anda chulam zong sha tum to lawang che kati a chutia kan ti chuan aw manwam deuh sotin ka sha browset an siam tran thei hun tur chu kar khat zet ka ngak le ta a tlai khat chu kanin mufal rem chang le ta browset chuan tuilang thei tura thingtum rem khom dan tur chu na sa takin ka ngai to a tiang hian rem karwat chenani pum hnoi lama chuan bom angreng vokte kwang angreng kan siamanga ta chuan coconut pum aro hlir ida khatanga alang theyang pum siam bak chu engma ka ngai to don lawa coconut pum ro chu ka ngai tuang che alan pui zo emang naktu ka changin ka siam trandona bung khat siam nan po ni thum ve zel hun ka duang pakhat ka siam zo piang chu lak bo ngal zel ni sila man chwa pala hlawom dona hei alem chu ziak chongla itiamangin mi vonu thopo chu a hnoya ziak ang che ati a kala a ka ziak chonga a hnoya chuan siam tura vonu chu ka ziak taboka kalom hle mai ka thinlung chuan kolte engwa win ka sha a frank zanga ka phora browser chu ka pe a emamo zwa lenan ti in ma se browser chuan ala du to zong lo maya papilon poisa hlora la chuan hetiang thil hi noi khat po in ka ti du hleinem ma se ta turani wangin cheng khatma phut lovin ka siamang granted area I then thei phei chuan tangka chu ilamamo hle dona khol zokro ate tatlata zana chuan nerika ka bevele a thu chu a unau pa hena hlan chhon turani chocolate chila la chhuaka thokru ngal vut vut tur chuan min be se lawang che bolhlo tam tham deuh a khu bo tok tur rem changa kenru ka tul thin don ti chu ishi thiamin keringa chutiang om chang chuan kan mai hau lawang ti chu ringam la ti in min changa ti chuan engkim chu kal tuang duak duak zelin ka sha a kalomin ton tuma chuan kalama pathian atangani ti in hlothlin ngei po kain be se zwal so ani ole khati zong kha ton tuma kan ngai thlak thei chu ni le tamai se ngai thatu zong zong te in zawai zonga kalome